an fanu chu Canada a omek nia an ngai lain India ram chunga aboral tho an sheta thut mai chu chung kolam tan chuan hria thiam harin thilpom har sa tak tur po ani nge yang aboral ti an hria chho meu chuan thlasom te meu leilei khwar fidriat ta thuka alo om dai to a adam ring emo an ti laya a thi thu an she thot chu a thi dan chungchang a hian a hria apiang te makti a hloin ngai ven po hlo viau nge nge ani ole tontuma a chanchin kan soitur hi Sonipat Haryana a khosa Monica ini in April nili kumsang ni somni pathum khan Ganor Haryana bula farmhouse pakhat chu police ten panin thil omdan thli thlai tur le an thudon te bozui turin an kala nim chawle ati fai lai ngai te an ti fai masak nuwa police chuan nei chu lai tanin hun engemaw chen an lai nuwa mishing ruang ni nge lang ro ro an lai chok tatlat mai an ro ro lai chwale an thil mu chuan farmhouse lam enkol tu te le police lam te atimang ang hle a engtia helaya inphum taringut nge ani ti chu anril rowa zona om masabir ni in atira ruang chu ro rowa alo chanzo to awangin boile khata alai chwa vek theilawa amai ro chu fidret zeta thok an lai mi chuan mishing tak sabung sang sang ro rowa lo om to te chu an lai chok zo theida hlawa heti lai hian tungi ani a khoila mi nge ani ang ti le mi pangi ani anga mechi ani ang ti chu minran tan hria thei mai ani lawa Sonipat police chuan forensic lampun ngalin anni po in ma an langal char char boka hun engemaw chen hnu chuina an kalpui hnuwa thlasom lai a omna chin an hria to lo Canada a le khazira om Sonipat Haryana a khosa thin Monica inge ani ti finfi ani tange nge a amai ro chu an rong lai cha chu Monica ye ani ti finfia to ani rolin engtia tol thana thlenge ni ang ti chu mi te ngai ven hlo ber ni chawin a chen pui a chung ti eroin Canada lama omtura an ngai char char thonga hei hi thenam khoweng le a then rol tha ti hria dan po ani nge nge chuti laya India rama an kho sakna Sonipat atanga hlalote farmhouse pakhata arwang lai chho ani tamai chu chung kolam tan chuan thil hria thiam har sa tak ani ome hei wang hian a thina phena thil in phum ro om nge ya an rin ba ka an fanu Canada a le khazira om nia an hriat India a aron hon om po an hriat lo laya aru ro lai chho ani tamai chu chung kolam tan chuan van pui achim ani rungot mai Monica hian thiamna sangjok lambel zela nakina ramle hnamtana a thiamna po hmantum tlat mi ani ba ka hetia Canada a lekha azir chan po hi midang te ta na athiam na man adu wangni in achung te hian an soi ma se chu tiang ani mek laya India a aron hon le om po an hriat lo laya a thi thu an heta mai chu chung kalam hian an thiam lo hle ani ti chuan Monica iboral na chungchang a hian Sonipat police ten thei top choin hnu chuina an kalpui zela a topa nu chui tu lam ten thil thlen dan le tha ani dan an hria chho hnu hian a chung te chu an rilronat na a zol hle maya an chung ko chunga a thlengang ti po an suang to na om ngai lo ma se a thleng ngei boxi Monica hi kumsom ni pahnia upani in kan tarlan tak ang khan chung kwa in Sonipat balan Haryana a an khosa thin naupangti ani atang to a lekha thiam theimi takni in an pola po ati chapol le athiam theiber pol ani zela mela po milom hlole mel tha ti a hlona satba ka achung te po hian a mel thatna chu an chuangin in chunga po an do de ubik emoti mai turani a achung te chuan rampona zirna sangjok bel tura interzel chu tha sha in hei hi ani po hian a hnial lem lo heti la hian an chena in ba ka Sonipat district khwam chung om tho gumat kho a anunu apiti in lama te po khosak chang nei fowin an in nen a karton ani bera hetia apiti hnena a khosak lai hian Canada rama business management zirtir chu tha a an sheda wangin kalthei dan tur kong zon pui zelin atopa chuan kalthei na rem chang Monica e chuan a hmuta hlova te chuan a college kalna tur te ti felin Monica e chuan Canada lama business management zirturin India ram a chhosanta ani hetia Canada lama zirna chhunzom tura in a chhosan hi nikumlam January ninga kumsang ni somni panhi khani in
business management zir theya omcho chungkolam po anlom hle a zirna sangjok bel tura Canada a athlen hnu thleng po hian akha tokin achung tinen anin biton ringa mase chanchin in shiltona ngai thataka anom hnu hun engemaw chen aliam hnuwa phone call manga inbiak reng chu alo hau tak deu awang te po aniang message mangin achung de chu chanchin a shel theita chowa azirlaya a boy deuh thin thole message manga inbiak mai chu antan po a thazok dona a shat awangin message manga inbiak war zok torin achung te po ron shil boka chuti rwalin akha tok ero chuan phone call mangte po in anin bithin hun le ni tilem zelin Monica in Canada athlena tanga thlathum vel aliam hnu chuan Canada athlen terlam ai khan phone mang emo message manga inbiak emo nei jing talutuk lavin chung kolam po in ngaya ane chho hiala tin an fanu Monica e chu thianti po nei ve to in hun hlimom takin amang chhozela ngain an ngai athle aloni April tha kumsa ni somni pani ni in chanchin anin shia ton lona po athla thla don aliam ta ka chuan Monica ipi fapa aputi a chuan a chanchin zo tomin phone call mangin voi engemaw zata beita a mase Monica in phone ala theita reng reng lau mai atopa video call manga tile in heta ero call alo la thei hlova ama ero chu video call manga anin biak lai chuan aputi a chuan Monica I rom chunga athil hmo chuan a thongin makti na riaw anei tlat mai Monica I thutna kyang vela thil lang song song chu ngun taka enzelin ceiling fan virpo amutheya chuta chuan Monica I puti hian thil hria thiam lo pakhat nein thil omzia azola in eng emo chuan nam siamin aron soi thadu boxi lo engemo chen anin biak hnu le thil omzia zo hnu chuan Monica I zok chuan video call chu a off tangi a mase aputi a chu angai a thalo tlat mai lekhazira omna Canada lama chuan April thlasik lai ni in khowoti naram chung atom lai ani awangin fanvir a hmo chu mak atita le a India ram lama kholum intan chholai ni thongin chuta omchoni se ngai thalawna tora omshan lawa mase Canada a omdei boxi Monica I hian internet network lama har satna ato thole message takngial po atana thon a har sat tho achungte message mangin awashil ani hetia message athon hnu jun thla kumsa ni somni pani hnulama pheichuan achungte hian anbe pop theita reng reng lawa hei mai ba ka Canada lama azerna college a hian a hnam pui emo a Indian pui emo zirlai dang anom vela awangin a chanchin sha tomin ma hanla viau thin ma se ma sona te vak anei thelo chuti maya in kalpo zungsung thei an ni lo na chuan an mang ati ang zol he a han ngai venin han ti viau don ma se angai na an shelo ani ber azerna college lambiak po to ma kong an han zon viau po in masona an la nei the chong si lo atlang pui thoin India le Canada in kar hi thlo theina in darkar kwa atanga darkar sombel thlok ani tlang puya chuti maya thlen thei mai ani lo awangin a thei angin ma an la ve zela an fanu chin hriat lawa omta le biak po theya om ta reng lo chu chung kolam tan chuan ngai ven lo thei lo ani ome ama ero chu hriat chho anei ta hlo mai Monica I college kalna tur chungchang vela an mi biak ron ber admission zongsong lo ti pui to le Canada rama Indian le khazir tur te lo wai pui tu ber agent de chu biak po tha sha in abiak po na tur number ti zongin atopa anei theta hlova hetia agent lam an zok biak po a an thu sha chon chung kalam a thongin angai na an shelo hle a agent te chuan Monica I chu thakhat chong ma tur class akal ngai to lo thole college a po a hmel an hmungai to lo thu an lo shila an thu don chuan a thongin engwanga class kal ngai lo ngi ani anga engwanga biak po theya om ta lo ngi ani ang chung kolam tan chuan ngai thatna chi ani ta lo college lama a hmel hmu tur om tak si lawa chuan India ram lama aron honiang ati in ngai to na te an han seng le ria chuti rwalin ron honi se chu achung detal chuan kan shi om se ti in ngai to na sang an seng na sa hle a chu mai ba ka ngai zong emo melma emo ani o man shibok si lo ama iro chu thildik lo chu om nge ni ti chung kolam chuan an pom hit mi to a hun engemo tu chung kolamin an fono Monica I chin hria tuma an be hnuwa ma son na an nei thei tak lawa chuan
an hnaiber police station Sonipat police station a kalin thil omdan le an fanu chanchin zong ziaka thlenin complaint an siam taringot maya India rama Monica i chu a omnge Canada a omzok ti chu tuman an hrichiang ta silo chuti chuan Sonipat police chuan benge sei rundung ti angdewin an thodon bo zoin ma an nga zela heti mekla hian India ram lama Monica i ang thowa a omna chin hriat lawa bo an om tho police lamin report dongin chupa chu kumsom thum pahnia upa Sunil Alta Silani in Monica ipi te khwa gumat khomi ve thawlo ni a nupui nei to ni in fa po pahni anei to nge mun sanga contract na thokwalin chu an chung ko ezonna ani maya Monica inen ero han seizom na turwak an shelo an chung te ve in an omna chin an shat lo hun ero enrol ema wangin soi atitam hle thunga tin heiba ka hian Monica ipi te khomi alo ni ve bok nen then khat ngai to na ero chuan mebel thei turin thil a thleng me boxi kumthu ani se anin thlau hle a in ngai zona chungchanga ngat phei chuan an jing lo hol huala chuti mek lain thil pakhat aron ri chhok le tatlat mai Monica ipi te hi lo neya e zong ni in ran po an volnol bokawangin veng chung mi ten jingkara an ina bong hnute an leifowa heng bong hnute leituma kal thin de zinga hian Sunila potel ve in heti laivel hian Monica ipo api te ina a khosak chho laivel ani a chutia jingtin bong hnute leitura kalta zia chu Sunila le Monica e chu anin hmelsha chhota aloni kumlama Sunila chu a upat zok wangin Monica ipo in u ang taktakin a ina vai ho ti dan phungpa ngai Raksha bandana po an unaw pate banbun an bun tir thin angin Monica a hian unaw pa ang taktaka aina wangin banbun abun tir ve nge chunga wangte chuan chung kolam hian in ngai zon lam emo an nei an jing phalawa amai ro chu ni tiliam ve zelin Monica ile Sunila po anin nelin anin kom ngai chhota ve amaya chenom khoveng thilchik mi deute phei chuan an khosak dan le anin biak bel dana an pahni enkara engemo omin an hritlata soiruk neu po an kai hial mai chutiangte ani awang chuan Monica ibona chungchanga chungkolam chuan Sunila chu amo phurtu ber ani theimaya rinalian tak nein police a ziakin complaint an thelu ta kha ani a an fono bolai le Sunila bolai alo in rol che anen Monica chungtilam chuan fin fe na thatak neya in ngai me in ama ani nge an rin tho po voidoi la police te chu an soipui bok ani hun le ni aliam zela Monica i omna chin hriat ani lo ba ka Sunila omna chin po hriat ani bik chong lawa hei wang hian chung kolam rin dan a thleng dik don ni te po in alang ma se police lama tanga zona omta chu Monica i kha Canada rama le khazirin omdeya Sunila ero India rama om thung si hei hi thil thleng thei ani donem ni ti in zona an nei leta Monica chungti lam tan chuan chan har sa tak po ani ome kan tarlan tak ang khan Monica i chu Canada a le khazira omin India rama aron hon om an shibok silawa an rin thu mai lo chu chana pek tur an nei lo heti lain Sunila la Canada a akal thomwa engma ombok si lo nen amo phurtu ber ani dan fel fai taka han soiwak ngaina an shelo ani ber police lampo in nu chuina kalpui thoma se malak na chakta ka omlem lawa ti chuan police lamin an do anga malak na an kalpui chak thei tak sila owangin Monica chungda chu Haryana Home Minister hena kalin an fanu omna chin an shet lo chungchang le police malak na chaktok lo nia an shet tho an bathlen taroi mai Home Minister chuan police ho to lian lam beron ngalin malak dan tur a soipui ngala thlasari velzet aniam hnu kumin February tha kumsang ni somni pathum khan Home Minister thupek angin Bhiwani District Crime Branch Unit CIA 2 te hena nu chuina chakzoka kalpui turin thupek thar an ti chhuak leta ani Crime Investigation Agency te chuan case an kota hlan ani atangin ma an langal charchara Monica omna chin hriat tum hasak ai chuan Sunil omna chin hriat pho chu a fu dona an hriat awangin man tumin an zong ngala a chan po Monica i chungte lam hian an fonobo na chungchanga Sunila bak ani an ring theilawa
chu CIA lam te hian da poimo masa in Sunila zon na chu an thok ta a Crime Investigation Agency lamten Sunila chanchen cher chana an nei na alandanin thu boy pasari vel lai alo nei ti sia chwani in kumtling lo ani lai kumsom pariat atlin ma in tual tha thu boy anei to a ma se hemi tum hian kumtling lo ani na chu awa nei pui kan ti don nge reipo jela tang lovin chwa zalen ani le maya tin heng ba ka hian tual tha tum thu boy awangin jela dalu alo ni to boka hei wang hian a hun kal to te ngai to in Crime Investigation Agency lam tu chuan mi thatak ani lo ti sha in man chho nge tumin chan an la chawa a thian hnai deu le a khosak pui te po thusang sang zo ni in Sunila chungchanga thilchin chang shatur om dewa an ngai a e zona lama a tho pui contractor wal te po CIA lam te hian kawin thu zo fiana an nei zel boka hetia CIA lam ten tha thalawa nu chuina thakhat vel an kalpui no hian wanei thlau takin electronic surveillance mangin a omna sha chho ani ta hlau mai Uttar Pradesh Muzaffarnagar a om ti sha chho ani in kumin April ni khan man ani ta nge a hetia man ani no hian Crime Investigation Agency lamte hian theitop chho tak me bin thu dik sha chho to min thu zo fiana an nei ngala kil sang sanga tanga zona te zo ani hnuwa Sunila chuan Monica chungchanga anrin helna chu adik thole ama thangi ani thu apong tangi ani a omna chin shiat lawabo Monica chu Sunilan atha thole amo phurtu ber ani tho police ma a in pon no hian police role chung kolama zona omta chu Monica chu Canada ale khazir turin a om dei khan an thasi a chuti meklaya India rama Sunila kotwara abora le tamai chu an thiam theilo Sunila in pon ang hian Monica chu thani ta se India rama engtika nge aron honang ti te chu chungkolam ril ro zona om chu anita a hetia CIA ten Sunila anman hian thukal lam le holam sha chana ni som chungzet police custody in om nge a andop nakal zela April ni li kumsang ni somni pathum khan Monica irwang aphumna mun chupuangin Crime Investigation Agency lamte kai shoida hnoya Sunilan Monica irwang aphumna mun ni asoi Ganor farmhouse lam kaltumin rom manna an siamta a ma se ruang aphumna mun hi thlai an chin thin na mun ni in nimin alo tawhna nol to a chevel te ti fain Sunilan Monica ya phumna ni asoi chu haile in asoi ange in fitrat vela thok an lai chuan aro ro chu mu anita a amai ro chu aphumna are deu to awanga ro ro vek lo ni to thungin rimpo anei to lem lo nu chui to lam ten DNA test tora engkim ro manna an kalpui hnuwa laboratory lama DNA testin heta changa alandana police lam te hian a omna chin shet lawa omta Monica inge ni ti an soi changta ani police ten thu zo fiana sang an kalpui hnu hian thuthar shat bel zelin Sonila chongkam chuan chung kolam le nu chui to lamte abara khai chang nge mai Sunilan police te ma a soi zel danin Monica echo anopui patni na ani tho asoi tatlat maya he tho hian chung kolam ril ro achok boin an fano Monica ilaka hetianga chongkam ani tamai chu an che thiam theilo ani ber kil sang atanga zona an zo nuwa Sunila hne na chang vek hian thil thlendan kim chang an she theita aloni kan tarlan tak ang khan Sunila hi ama pu in case sang pasari vel ngota alo in nam hnoi to ani kha henga wang hian anun po beidon chang le shom ti chang anga theiviau ni in an tarlang anon hlui le ahun kal to te theihil na le nun thara nun amman le theina kong thaber ni a sha chu ramdanga ommai chu tha in a sha a chutiang tur chuan ngai to na po aseng na sa in kong sang adap ani ber ama iro chu chuti maya rampo na kaltum chu thil ol ai ani lo awangin meichia ramdanga omsa mil sha ta siam phota nupuya nei le chu kong ol samber ni in angai tatlat maya heti lai hian Sunila hian Monica ipi te bong te leya jingtin akal thinna Monica inen po anin mil sha nu ni in ama Monica ipo achungten Canada a business management zir tura tir antum lai vel tak aloni boka chu Sunila hian lo she ve in
remchanga alata ani ber soitak angkhan Sunila le Monica ite chu thian in kom ngei tak le innel tak ani chawa ma se Sunila hian tumnei ranin Monica i chu ngai zong derin ma alata ani heti lain Monica ipo hian achunga thatchwa tu le ngaina to chu lo narbik lem lavin avoi khat ngai zong neina ani wangte po aniang alaka rinna angatlian ema tichuan achung te nen Canada kaldan to ro manna an siam na shula Sunila chu ron in rol ve zelin Monica i chung te lam hriat puilem lavin aduna lamlama akai herta ni in alang January ni nga kumsang ni somni pahnia Canada apan chompo hian Sunila hian engkim hriat pui vekin Monica i chung te lamin ro manna an siam pelin ro manna dang asiam puile a chutiang chuan Monica i chu Canada athlen huna po ni tam omlova India ramlama letli vaturin ashilta a Sunilan ati angin Monica ipo in Canada athlen hnuwa ni tampo omlovin India ramlama achung te hriat puilem lova letli in Canada a hian ni som pasari chau chamin January ni somni pahni kumsang ni somni pahnia India ramlama aron letli a hetia aron letli na a in sen sauna zong zong po hi Sunilan atum sak vek ni tarlan ani nge an pahnia ro mana an siam bruk ang zelin Monica e chu Canada atanga India a hon ni in Sunila chuan airport a lo dong songa Delhi atanga hlawak lo Uttar Pradesh chunga om Ghaziabad a mi in lo in an khosadun zuya hetia an khosak dun atanga reiwak lawa hian Sunila chuan anupui pahni na ni tura nei tumin ro manna alo siam roreng alo ni aro manna ang zelin Monica nen hian January somni pakwa kumsani somni pahnia Ghaziabad a Arya Samaj Mandira kalin anpui thiamma ani nei tangenge a heti la hian Monica eroin Sunila nopui pahni na ani ti reng in shelo thongin tlangwal pomlai la nei lo emoti in Monica hian Sunilan in nei puyatana asomna po hi apom aloni tuna ero Monica ipo pasal nei ni veto in anin nei atang chuan Monica hian achungte abikhat to hlea rin hlel akai lo nan ero akhat moi tokin message mangin abichin ma se ama zunga ni khadana phone call manga in bichin kha ama zok hian khol sang lo tok chu chuan lama siama hei wang hian achung de chu message manga in biak po athat ber tho shilin chanchin in shil ton nan message hlir an mangta ani ti chuan Sunila po in athil tumber rampon khoimulai bera inbin belle khosak atumna chu a hlotling chhozel ni na sia Monica i chu azerna Canada lama vek kalle turle na tho tur zonga inbin bel pui asoma atira chuan Monica ipo in anin nei hlim chhon laite ani awangin an hnial hran lem lawa ni engemaw za chu hun nuam taka mangdonin an hlim hlea ma se rei an dei lo Sunila chuan Monica i chu Canada lama bok inbin bel pui asomin chan han lavia ma se adu angin thil akal tlong tatlat lo mai pasal anei ve to ta ka chuan ramdanga om ain maniram India rama inbin bel adu ve thung si chu an thu ain mu thei talawa ani nei atanga ni tampo liam lawa in ti thiam lovin ni tina in hau chu anja ve reng moti tur ani ta hiala chuti lain Sunila ero in Canada akala chuta khosak chu ado boxi hei wang hian Monica i chuan Sunilan chuti tak maya Canada kal adu tamai chu makti ruk na le ngai thatlo na ruk ani chawa a theang angin Sunila mi zia le nung changte zerchana nei zelin hriat chian tumin abita a chuta athil hriat chaw chuan a thong nge mai tlangwal emotia pasalatana alo pom chu nopui nei to fa po pahni lai nei to ti a hre chhuak ta a chu mai pe alama athil sol ti lian tak taka case pasari lai ani ti hre chhuak bokin Monica itan chuan van pui achim ani ringot mai in chirin adu thlanna mangsol viawin in shema se atlai ta si ti chuan Monica e chuan Sunila chu case re tak tak ani awanga ramdanga tlan chiat atuma angai ta mi a adik ngei porin om hetianga achung ti hriat lawa pasal anei ta mai chu in thiam lo chang ani fowa an kholama kala pasal anei tho achung ta shil mai chu atan thaber ni inangaya ma se Sunila ero chuan Monica thutluk na ero apom pui theilo juni somni pakwa kumsang ni somni pati ni in Monica ile Sunila te chu an khosakna atanga hlalote Ganora farmhouse pakhata an pani hian karin an lenga
hemi chumpo hian Canada lama kalle kallo chungchanga anin hnial boile da che maya Sunila chuan athil ti tumle alo song to aran ran chu a hlotling theidonin a shelo nge ni athin arim viau maya atopa topa pistolin hunle hmuna anupui chu aka phlumta alo ni aka hlumni hian Monica Irwang chu plastica tuam vekin da thana tur zongin akara nileng deuh thoin a phurkwala ma se remchang a hmumai lo athana hmunlam farmhouse lama bok in khalpheile in Monica Irwang da thana tur farmhouse chunga azongta ani kan tarlanta kang khan Sunila hi contractor na thok thini in ani na chu manrem chan tum le in farmhouse nei tu ten septic tank khur tor leina thotir anga in soin hlofa pakhat roin lei alei tir ta a fitret vela thok alei tir nuwa hlofa chu poisa pe in anin lama a hon tir le a akaliam nuwa Sunila chuan akar chunga Monica Irwang chu la chuakin alei lei khwara chuan a phumta alo ni atira kan soita kang khan Sunilan police ma a athil solti apon nu in police de kai shoina hnoya Monica Irwang a phumna hmunni a soi farmhouse a kalin Monica Irwang chu alo phumna atang chuan lak chhuali ani a hun le ni te aliam deuh to awangin Monica e chu aro ro bak motor om to lova DNA te sachangin Monica inge ni ti finfi ani hnuwa postmortem torin hospital lampan pui ani a heta result atanga alandana alurwa silai muluna munhnia mo ani tho nu chuitulam investigation agency te chuan an soibok ani